Chibaile Denis Ralte kan ni a CHHIARKAWP channel a ka lo lo ma che ole tun truma kan in how tur chu integers ani a class niam lama 0 to ni ma se integers hi plus le minus sign man suala ol ema wangin en non le atha ka ti a ti chuanin in notebook le pen phorla kan en how le don nia ama saberin hei hi lo en ta ila 3 plus 2 kan ti ni chuan 5 ani ti kan threveka amayor chu uluk de gen an sign ho hi en chiang ta ila 3 hi enge a sign 3 side hi plus ania 2 side hi plus ani boka iton sign in anga ni chuan a digit te pan hi ka bel khoma 3 le 2 ka bel khoma ti chuan 5 ania an sign pa ngai plus sign kha akeng tel zel ani engma sign in zia lo chuan number ma a plus sign positive ani ti ha chu kan hriat vek ka ring chitia ang chia chuan hei hian en le chin ta ila -3 -2 heta po assign in angani minus ve an ni -3 -2 train kha chuan minus into minus plus pong puti ngal to po om thina minus heta hian multiplication pakhat ma om lo minus into minus ti na tur chumi ne wang chon hei hi film khor tur ani -3 -2 ani chon minus ve an nia an digit ve 3 le 2 kan bela chuan an sign a minus sign a kha an kenga minus sign -5 alo ni ta ni -3 -2 is equal to -5 ti chuan kan hriat tur chu hei hi ni ta a sign in ang chu bela sign ngai put tir to ini ta ni sign in ang chu bela sign ngai put tir to ti chuan a dot tu kan en le ang a dot tu a chuan 5 -3 lo ti taila 5 -3 a chuan han assign uluk de wen en sin ta ila 5 hi assign plus ani a 3 hi assign minus ani a ti chuan sign in ang lawan ta ni pakhat jok plus ne pakhat jok minus ni ti chuan engting e kan ti thin ani chuan a digit lian jok atang hin a digit te jok kan paya 5 atanga 3 pai chu true ani a anam a digit lian jok sign a kha plus kha keng tel ta ni hi true hi plus ania kan ziak lang kher ngai lawa plus true lo ni ta ni chuan heti hian om ta ang se 3 -5 lo ni ta ang se heta po plus 3 -5 ania assign in ang lawa digit lian atang digit te kan paya true ania a digit lian jok 5 sign a hi minus ani wangin answer po hi minus alo ni ve ta -4 plus 7 ani chuan hengte po 3 ania 4 -7 ani chuan -3 ani ta hengho hi kan hriat tur chu ni ti chuan kan hriat le tur chu sign in ang lo chu paya subtracta a digit lian jok sign ken tir to ani ta ni sign in ang lo chu paya a digit lian jok sign ken tir to ti chuan in khamia khan hemi hi uluk de wen en chin ta ila 3 plus 2 ti chu 2 plus 3 ti ne in ang renga 3 plus 2 ti chu 2 plus 3 ti ne in ang reng ti chuan in ama ero chu 3 minus 2 hi 2 minus 3 ne ni ain ang mi alawani 3 minus 2 chu 1 ania 2 minus 3 chu -1 ani chu kan hriat vek ka ringa ti chuan 3 minus 2 chu 2 3 ti azia kan ve kan du ani chuan 3 true ni lawa 2 3 ti azia kan du ni chuan 3 minus 2 is equal to -2 plus 3 ti hian kan ziak thei assign ala ngai vek alai lama hian 3 hi plus 3 ne le lama po plus 3 -2 engma dang lam lo hetiang ani lo pekin heti po hian kan ziak thei ani 2 -3 anga da ve kan du ani chuan 2 -3 anga kan da ve du ni chuan minus of 2 -3 hetiang hian kan da thei anga atha kwal da na chuan 3 plus 2 to 2 plus 3 kan du danin kan da theya 3 minus 2 hi 2 minus 3 ti in kan da ve thei lo ti kha hriat tur ani ta a ti chuan heng ha ta tanga kan thil hriat a chu pakhat na a chuan hemi atanga kan thil hriat a chu assign ngai kan put tir chung chuan
digit how kha kan tu du na kan da kwal thei integers how kha kan du na kan da kwal thei nt nan 4 plus 7 minus 3 lo ti ta ela hei hi kan du chuan minus 3 plus 4 plus 7 ti te point ka ziak thei ni assign ang ala keng zel minus 3 plus 4 plus 7 ti te point ka da thei ya ado tu le atanga kan thil hriat a chu 3 minus 2 akha minus 2 plus 3 tia ka da theya minus of 2 minus 3 tia ka da thei chuan atang hen thil pani hriat thei kan nei ta ni hemi atang hian thil pani hriat thei kan nei ta a pakhat zoka chuan minus sign common kan lakin abang zonga kon common lak na abang zonga te kha an sign in thak vek ti na ni ta ni tuna entir nan minus 2x plus 3 atang hian minus ringot common lo la ta minus ringot tia minus 1 ti na ni meya minus 1 common la ta ila kan ti chuan minus tia kan ti tok ne hian dang lam na pakhat ma om lo ti kha hriat tur tia minus tok ni chuan minus 1 anga ni ti hriat tur ani ta ni chuan minus common lo la ta ila minus common ka lak chuan he mi ti hian an sign an thlak ve ve ang minus 2x kha plus 2x alo ni to anga plus 3 kha minus 3 alo ni to ang ti chuan hetianga po hian lo en le chin ta ila minus 4x plus 6 lo ni ta ang se heta tang hianin common lo la don ta ila minus 2 common lo la don ta ila enge bang ang minus 4x negative khata hi chuan positive abang hi chu positive ani to anga minus 4x atanga bang a chu plus 2x ani anga plus 6 atanga bang a chu minus 3 2 3 sar 6 ani kan ti kha common lak dan chu kan thiam tura nga ila ti hian negative sign common kan lak reng reng chuan abang zong ati an sign in thla nge nge ani chu kan hriat tur pakhat ni ta pakhat zoka chuan bracket ma a minus sign om reng reng chuan bracket kan remove che hian bracket chunga mi zong zong te kha an sign dang lam bek zel ani tuna entianan minus 3x minus 5 lo ni ta ang se minus le bracket a hi ka remove don ta ni minus le bracket a hi ka remove don chuan he mi ti hian an sign in thla kang minus 3x plus 5 alo ni to ang minus 3x minus 5 ni kha minus 3x plus 5 aron chuak ta ni he mi ti hian an sign an thlak ve ve ta ni chu khami atanga kan thil hriat thei pahnih te chu ni ta a chuan tuna 3 minus 2 kha minus of 2 minus 3 kan ti kha hemi hi lo hrephot ta ila hi en chin ta ila 3x plus 2 by 3x plus 2 kan ti ni chuan hemi te pani chu in ang chia chi a kan cancel chuan 1 ania chu tiang che thau chuan 3x minus 2 by 3x minus 2 po ain ang chia chia 1 ania amai ro chu hetiang hen om ta se 3x minus 2 by 2 minus 3x ani chuan hemi te pani kan cancel chuan minus 1 ron chuakang example dang le a x minus y divided by y minus x ani chuan minus 1 ron chuakang 7x minus 3y divided by 3y minus 7x tiang te po tiang ate kan minus 1 aron chuak don tinan ta ni chuan chu thil danga kan mang tangkai le thei ta polynomials kan chaw na khan problem trend khat chu he tiang hen aron omanga 7 by x minus y plus 3 by y minus x aron nianga chuan heta hian hei hi denominator te hin en chin ta wala x minus y ania y minus x ania ain ang mi alawani in ang che se chuan x minus y ta x minus y ania ta hen x minus y lo ni ve ta se chuan achung te pani kan bel menga 7 plus 3 10 by x minus y 10 by x minus y ani meyanga a hnoi te pani nang ta se amara chu ain ang si lawa ti chuan in ang turin heti hian ka da thei ani 7 by
x minus y hi 3 by y minus x kha x minus y katianga a hemi sign a hin kha kang minus alo ni to ang ti chuan by x minus y ve chu by x minus y anya 7 minus 3 to 4 ani me ya katiang khan. Class 10 Maths Guidebook Denis Ralte siama hian zonate shilfianate tam theyang berin mizo tonga da ania exercise question chau nilavin chapter 10 shilfiana a ombaka chol samdante formula mandan le by heart ol samdante da chinani board exam tura in prepare nan question luite cho savek ania tin guidebook hian formula booklet a chomngal bokani Aizol bookstore shanga ilo lei ve ngei don nia Do tu le chuan integer add subtract multiply le divide kan enanga masabera chuan add lo enta ila hi kan hria vek ka ringa add 2 and 3 kan ti ni chuan 2 plus 3 kan ti ngal mai ani chuan enge eng tak nge hetuna hian kan ti hi lo en chiang ta ila 2 hi assign plus ania 3 hi assign plus ania add kan ti ni chuan unsign ngai ang khan kan la khom ani plus 2 plus 3 kan tia ti chuan ama kan zir to ang khan sign in ang chuan kan bela plus 5 alo ni mai ta ni chuan khan tiang ang chia khan add 3 and minus 1 add 3 and minus 1 3 le minus 1 hi bel tur ani chuan kan add don ani chuan 3 minus 1 ani mai ani 3 plus 1 ani lo add ti awang khan minus sign zong kha plus sign a thak vek tur ti na ani lo add ani chuan a sign angin kan la khomang 3 plus 3 kha plus 3 alania heta po ta minus 3 kha minus 1 hi minus 1 ron ni vele anga ti chuan ama kan zir to angin 3 minus 1 chu plus 2 ani ni meya 3 minus 1 chu kan share vek anga chuan adang le a chuan add ani le ni lo kha chian tur ni add minus 3 and minus 4 minus 3x and minus 4x te vek ha minus 3 and minus 4x te hilang ta ang se add ani chung chuan assign angin ka la khomang minus 3x minus 4x is equal to minus le minus ani ve a bel tur minus 7x problem pakhat hi lo en le lok chin ta ila linear equation in cho huna khan hemi hi apoi mo dona hemi te pani add tur lo ni ta se adding 1 and 2 1 le 2 bel tur lo ni ta ang se class 9 vela kan zir to class 9 a han kan bel thin da na khanin kalam method in kan bel thin ni om zia chu heta minus 2x minus 3y plus 4 is equal to 0 kan tia heta anwaya 7x plus 4y minus 3 is equal to 0 kan tia ti han kan bel thina hetia bela hi enge a low grade de ulek to kan ti don nge ni hetia bel ai chuan fel fai thani heti han kan bel jok thayani kan bel dona add turania assign ngai na niang chuan kan thiat angin like term so kan bel thaya wangin x to x chau nen kan bel the y to y chau nen constant number chu constant number chau nen kan bel the chumi ni wang chuan heng hawi la khom ta ila assign angin kan la khom thai kan ti kha minus 2x plus 7x minus 3y plus 4y plus 4 minus 3 is equal to 0 plus 0 khani meya ti chuan hei hi chu cho chhun zom dan anga cho tur khani meya hei thing ti hi kan cho tur ten nia sin in ang law ama sabera sin in ang lawa ani chuan 7 minus 2 5x plus side lian zoka heta po 4 minus 3 plus y kan hriat ngei tura chu heta hian ka chok zawa amasa pani x te pani ka chok zawa ado tu le hen minus alo uma wangi tia minus hi pong puda ngal top zel lo tur enge dot tu tur sign ha kan hriat chian ma lo chuan hetia du a hetilaya kan mu masak bera kha lo pong puda top lo tur ani ti chuan heta hian
minus 3y plus 4y na sign in ang lo 4 atanga 3 pai chu 1 ania 4 lian zo ka assign plus ani wangin plus y ania nga plus 1y plus y in ang reng ado tu le chuan plus 4 minus 3 plus 1 is equal to 0 a hemi chu at hemi a bele pa ya te hi chu kan zir thiam sa vek to ne algebra lampanga ti chuan kha bel da to dan chu ni ta ni e ta ni chuan an sign ang angin kan la khomang ti kha hriat tur ani ado tu le ya chuan subtract kan en vele chunganga subtract 3 from 5 engting e kan cho thin subtract 3 from 5 kan ti chuan 5 minus 3 is equal to 2 kan ti maya ti chuan han en chiang ta ila subtract 3 from 5 ti chuan hei hi 3 minus 5 ti na ani lo hei hi chu kan hriat chian em tur an ta a from ti atang hian 3 hi kan pai tur 5 atangin 3 hi kan pai tur 3 hi kan pai tur ani ti chuan han en chin ta ila heta hian 5 hi enge sign a equation a hian plus ania heta kan chona po hian 5 hi plus ania a equation a hian 3 hi a sign po sign plus ani amma ero chu heta kan chona hian minus alo ni ve de to ta ni ti chuan subtract don chuan engting e kan ti tur chuni ta ang kan subtract don chuan kan pai tur te sign kha kan thak don ti na ni chu plus 3 kha minus 3 a kan thaka ti chuan he mi te pan hi chu sign in ang lawania 5 atangin 3 ka paya true ania alian zok sign plus true a keng ti na ni ta khati ang chi akhan subtract minus 3 from 5 lo ni ve thung ta ang se subtract minus 3 from 5 5 atangin minus 3 ka pai do na ti chuan engting e ka tiang 5 a chu sign ala pa nga nga plus 5 ala nia nga minus 3 ka pai tur hi minus 3 kha plus 3 alo nia nga 8 alo ni thon ti chuan adot tu le he hi kan en le chin ta ila linear equation cho na na kan man tangkai tur le linear equation cho hu na khan ni kum vela te po ani to ang hetia ang problem hi kan mun nem em ani soile soinu ama kan cho thin dan ang chu column method in kan tia 5x minus 5y minus 4 kan tia 3x minus 5y plus 3 kan tia subtract tur ani wangin anwaya mi te zong zong sign tian kan thla ka kan ti thin ani kha tuna ero hi chuanin hatiang khan ti ve to ti to lovin ama kan cho dan ang khan true atangin 1 kan pai do na ani chuan number 1 equation number 1 kan pai tur hi assign kan thak vek don ti na ni ta ni ti chuan x atangin x y atangin y number atangin number pangai atangin number pangai kan ti kha ti chuan lo subtract ta ila 5x plus 3x kha minus 3x chuan minus 5y achunga minus 5y hi plus 5y anianga do tu le minus 4 plus 3 hi minus 3 alo nia is equal to 0 minus 0 0 ani mayanga ti chuan hetiang hian 5x minus 3x true x ania hetlai tak hi poimo minus 5y plus 5y minus 5y plus 5y hetiang re chu 0 ani ti hriat to adot tu le a chuan sign inang minus 4 minus 3 minus 7 is equal to 0 yan kha khani ta ni chuan anung beratan chuan hei kan hriat chian tur chu multiply le divide ta khan hei chu all sum ani hei hi hriat tu plus into plus is equal to plus minus into minus is equal to plus plus into minus is equal to minus minus into plus is equal to minus khatiang che thau khan plus divided by plus is equal to plus hetiang zong hian hriat hem all sum ma kan mang tangkai dan zo kan ma ma plus divided by plus is equal to plus minus divided by minus plus khatiang khan sign in ang kan multiply mo kan divide mo chuan answer a plus ti khan omzia chu minus 3 into minus 5 ani chuan 50 anianga sign in ang kan multiply awangin answer chu plus alo nianga khatiang che thau khan minus
15 divided by 3 lo ni ta ang se 3 5s are 15 ania achung lampang minus a hnuai lampang plus ani awangin hei answer hi minus ania negative sign hi achunga emo a hnuaia emo khoia zok zok po om se danglam na om lo a sign in ang lo phot chuan answer kha negative ani don tina ani maya ti chuan integers china chuan khati china kha kan du tok hrianga zona kan nei te comment section lampanga kan so zel don ya